meni som pasari kum in sang hi som hi panga khan California hmuna cheng nupa te chuan zan rei to taka hian concert na hmuna hian an kala Santa Cruz Bar an ti mai Blue Lagoon an ti bok hmuna chuan an ngei na le an ngei san em ben zai te chu ngei thlak chun tumani certificate te nupa chuan chumi zan chuan hun hlim om tak chu mangin zan rei to taka chuan in lampang chu an pan dun le a hete in lama an hole lai hian an motor das ken chuan thil dang lam tak me hi alo record fuwa thil chi chunge an lo record fu chu niang in en teang Someone was in the middle of the road. He's on the 35. An malam kong pui chu thui tak chu na lang theya ma se mihring om ang chu eng thil ma alang mi lawa ma se kha thil an hmu na an thlen don tre pa khan kha thil kha aron lang thut maya ama in alang mi si lawa makve tak chu ni an hlavin an phunasal tuk chu an tre chuak hloi thei hilani an rindan chuan mihring kong sira lo ding ni mai tura an ngaya ma se chu chu ani dan ani mel chi lo motor hnung lampang camera chuan he thil hi alo record ve thunga Someone was in the middle of the road. Holy shit. Motor hnung lampang camera chuan mihring om ang eng thil ma alo record fu ve tlat lo mihring an sutrep ni tura ngain an hlau thong hle khania ma se eng thil ma chu hnung lampang camera chuan alo la fu ve tlat lo amalam motor das kem kha chuan chiang takin ala fuwa ma se hnung lampang camera hi chuan eng thil ma ala fu ve le tlat silwa mihring chu ni se han pilbo na man a ommi lovani mihring lampang ani mel tlat lo savite thian dun hian kha thil kha chiang takin an muduna minun na an lapal theini ti hria in an hlau thong dun hle ni ma se mihring chu alo ni mel chi lovani he thil mak tak mai an ton na mun hi highway 17 an ti mai le killer 17 an ti mai mitam takin accident an to na mun alo ni towa he hmuna hian nun na tam tak chan an lo om to ni chumi wang te po chu ni mai thei sevite thin dun po hian helai hmuna boral to te thla an lo tong te po ani ve ngei te po arin om zok mani zandar som vela ni towa me che unaw pan hi te hian in chunga chuan manmo takin an ron tlan luta thil engamani ti turan nei ani in chung lama chuan nemesis te unaw chu manmo tak chuan an ron luta ano pangjok hi mundanga chuan ria chuale tumani wangin thilpek fel tur te chuan neya chumi wanga manmo taka ron let chu neya khati in chung an ron lu ma khan bazar sa dana kat pakhathi pon lama chuan hmu in chuta chuan notele maksak pui pui hi alo oma an en thuak nu chuan manmo takin in chung lama khan an ron lu ta kha ania eng thil chi nge lo thleng lo en teang We just need to go and get your something. I don't know. Shut up. Hurry up, hurry up. She wasn't. She got
to your house and mess with your shit. So don't mess with mine. Khati in chungan ron lu ma a bazar naka tan lo khoi sak nu chu in chunga chuan thin rim ti hriat tak hian ron lu tin abung ruwa an lo khoi awang chuan alung oi lo thu chu aron soya ma se heta hian thil dang lam alo lo om cheu mai khatia mi mak sak deuh nu in chunga om lai khan chuta hian thil dum eng thil nge ti po hriat lo hi chak zet mai hian aron tol phei lai hi alo lang theya a chet chak em awang hian eng thil chi nge ni ti po hi hriat a har hle ni zo te chu ang dewa ma se zo te chu ni lo tia chiang bok sia eng thil tak chu niang mo in chunga chu po ni lo pon lama khan he thil dang lam tak mai thil dum hi alo lang le thei boka pon lama alo lan po hian chak zet mai chuan alo chelai hi alo lang le theya in nei tunu nemesis soidan chuan zo te mai ni tura ngaya zo te te hi angai na in an ma ni zo te po ni lo ma se pon lama te chuan ei tur te chu petrina kha thil dum po kha ahma in alo mu thin to thu so in ma se zo te ni mai tura chu na ngaya ma se camera in khatianga alo lak fu ta ka chuan zo te mai mai chu ani lo tia chiang sia an ngai chu a thato zan lo mai thei ani Juni so pathum kumin sang ni somni panga khan mai che pakhat mek in ti chuan kumruk chung zet mai alo ubbo to video danglam tak mai hi arom pho chuka heti rom pho chulen chana hian thil thatak a omni ngei tura ngai ania a video hi han en thuk chuan thil danglam le makpo ompona lang lo meki hian a unau pa mu hi lai chu thla lo lak sakin thil danglam ompon alang hran lo ma se heta hian a thalo zonga a hriat veren to tur thil engamani chu alo in thup ve tlat maya uluk takin chuta thil thleng chu ilo en teang It doesn't matter. If Katerina were standing here instead of me, if it were she asking you why you did It doesn't matter. If Katerina were standing here instead of me, were she asking you why you did? Mekin a unau pa mu hil lai thla alak na pia lampang rum pakhat chung tang hian eng thil nge ti po hriat lo thil dum tak mai lu le ban le taksa nei ni om tak hi alo lang theya ma se a ke lampang chu alang chuang mi lovani meki hian he thil thlen atanga atuk loka chuan pasana nei dona wangin un hlim om tak chu mangin a unau pa te po hian zu tam tak chu inin an lo chat thla a ma se heti la hian eng thilimuni chuan aron tel pui ve ni mai thei ani kha thil dum kha eng thil chi nge ni ti chu hrelo maila mi hring pa ngai chu ani lo tia chianga thi nu pia lampang thil eng thilimuni tak chuan mekite in nei ma zana un hlim om takan man lai hian aron tel pui ve ani ti chu a chiang tareng mai nu pakhat hian avanu chu a phone camera chuan thla lo lak sakin avanu hian thilmak pui pui a soya wanga hetianga thla lo lak sak hi neya voi khat chau chu thleng se ani po hian makati na chu a om lo mai theya ma se fanu hian a voi ni lai mai chu thilmak tak tak mai chu a soi tlat maya chumi wang chuan anu po hi ti hlavin a hmul thi te chu a ding sung sung maya
afanu mai bel hian apu mu thu chu asoi mo maya apu hi kumsang ni pani dei to khan boral toin ani pe hi chuan hriat phak ngai na a to lawa ma seng tin nge apu ni ti chu a hriat thei ni tang le. Okay, who is it? Daddy. Daddy's right there. Is it your daddy? No, it's your daddy. Is where? Daddy's right there. Okay. Come on. Okay, show me. See? Oh, Your daddy's missing you. my daddy's missing me? Okay. I saw him. Let's go get him. Where'd he go? In him. Okay, show me. Mama, Toshi. In your closet? Yes. A daddy ghost? Anutan hi chuan a hmu ve thei si lo a fanwin a hmu tak thlat sia chuan an oi lo sak ringot po a rem bik chi lova chuta apu ni thu te chu aron la soi zui hei hi a voi khat soi na ni lova a ma poina lo soi towa ma se chu mi tum chuan apu ni thu chu a soi lang chi lova a closet a chuan thla thu chu anu hi a lo hril to bokani. Don't see me. What sees you? The ghost? What are you talking about? Mama. The dryer scared me, and you already freaked me out. Maybe hian anu chu tlem chuan atit lau dewa a video masa hi chuan kan soi to angin engthil ma chu ami malin a soi lem lawa ma se a voi ni na kha chuan a pulam humia si lo khan anu pa ni thu chu a soi mo maya no pang kumni mi chawin khatianga aron soi tamai kha chu makti lo chi po ni lo amak em bukatin ani no pang te hian puitlingina kan mu ve thai si lo thla lampang thil hi an mu thei nge ni in alanga mai beli po hian apu hi ala remi lova ma se anu chuan hetiang hian anu le pa thalak chu han entirin mai beli chuan apu thalak chu alo hrechat mai. Yes? Yes, it looks like that. Daddy. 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 Yeah. And Mabel, what does your ghost do? No. What did you say he gave you? Heart. A heart? Daddy. Daddy. Uh-huh. Daddy. Yeah. Apu thalak chu an han muwa magdeu mayin mai beli hian avoi khat mu na chuan hei nge hi ni ti in alo kok ve chat maya room vela a hmu to thla chu apu thla nge ni thu chu a soi mo mai sia han oi sak lo don se adik bik chi boxi lova mak ve tak chu ni a pian ma a apu hi boral to ania ma se khati thalak an han entir khan pongmap lavin apu ni thu a soi mo mai sia mak takani chumi mai pe lama anu hne na chuan apu chuan angai thu chu a hril le zen boxia engamoti kong zong tak chuan lungte po anu tan hi chuan a leng thar ve du khopang le. Nupakal Christianity hian social media lama chuan an baby monitoring thil dang lam tak mai alo record fu hi arom phol chuaka chonhu lampang dar khat velani towa Christian hian anote tan chuan a hladu tak mai YouTube mi chu play saka heti lai hian he thil hi aron thlenga hetiang hian la play sakin tumtam takalo ti to thina tiang chuan a hna chu in chung vela chuan anu hian lo thok thina tuntuma po hian in hnuai lama chuan in su in abui hle maya an hnuwa video footage an en le hnu chuan a fanu hian kongkhar lampanga chuan hoi phein a kut chuan flying kiss ti ni om tak hian voini voithum lai mai chu alo peya chuta thil thleng chu uluk takin ilo en teang.
afanu hian eng thilemani chu muane ni ti chu achiang hle maya Christian le afanu hi an mani pani che in hemini hian inan omduna mase an pani ni lo eng thilemani chu aron tel ve ni mai the ni chuta a omna chuata tui bottle chin ni om tak hi eng thilemani chuan aron lati che zui boka voi khat mai po ni lo voi ni lai mai chu ain fiam na toy chu aron che a mak takani anu Christian po hian an fanu chunga thil thleng chu makati ema wangin hetiang hian a fanu infiam na lai vel chu video chuan aron cover lea. Okay, so this is my daughter's playpen that she was in when the bottle thing happened. So she was standing right here. The stem would have fallen about here, and as you can see, like directly in front of that on the other side is the toy bin where the bottle had landed. It landed about here. There's nothing around that the bottles could have come from, especially because like they landed straight down. So really no explanation. There's the monitor that caught it. Anu po hian khathiang thil kha eng tiaron thleng thei nge ti chu a hrethiam chi lova an chung te boral to thla omin chumi chuan afanu hi ron ompuin aron fiam te po ani mai the ni he zo na chan na hi chu tuna mai chuan hret thei alani mel lovani